Chibai leh vek ule. Umm. Zanin kan thuvawn atan Efesi khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bung hnih chang sawm. Thil tha tih atan Krista Isua ah chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Umm. Hmangaihsangzuala then hnihna ziaktu Tony Ralte. Ka rilru a kal thui lutuk a, office kan thlen lai pawh ka hre lo. Elan, te i, hei vung vung zel che hian eng nge ngaihtuah tiin ka hmai bulah a kut a rawn lek a, ka hawi hu hu ringawt. A nui hawk a, kei pawh harh chhuak thutin ka chhuk vat a, office lam pan chuan ka pen ta hlawk hlawk a. Boss room ah lut nghalin kan report hmuh theih ang ang chu kan han chhawp chhuak a, tlai dar nga a pel hlek tawh a. Hna a tam loh hi chuan Darli ai hma hawn chang te pawh kan nei thin. Vawiin erawh kan buai deuh a ni e. Boss chuan a han bih thuak thuak a, min rawn en hlawmin in thawk tha hle mai, tikhan haw mai ru, naktuk lamah in chhunzawm dawn nia a ti a, a khi var var mai. Chhuah kan tum mek laiin taka Friday tlai ka fapa birthday a nih kha aw, program dang lo nei suh u a ti zui leh hram a, kan chhuahsan zui nghal. Ka scooty ka start laiin Ella a rawn kal a. Fimkhur rawh aw, e chuan Valpuia chu engtin nge ni dawn tiin a kiai chuk a, hmui ti pawrhin ka melh rum nghal ringawt. Maw sawi la, a hre chak tawh ania a ti leh zel a. Van ninawm tak, ka mipa duh zawng a ni lo, bakah bialpa nei thei ka ni lo, ka nei hman lo ka buai ka ti hmawk hmawk a, a nui vur vur ringawt. A dik alawm, Ela cousin Valpuia hian thla khat liam ta atang khan min lo duh ve ngei a, min lo duh ve ngei a. Ela bulah a lo sawi ve nasa, ka number pawh a lo dil a, mahse pek ka phal lo avangin a pe rih lo. Amah pawh ka hmu tawh tho na a, ka duh thu a sam lo, kei ve mai mai. Ani sorkar zem chen ngatin min duh ve ania, ka lo la hnual ve khang lang. Mahse tu pawn duh zawng kan nei vek miau alawm le. Ela pawn min hriatthiam tho ka beisei. Inngaihzawnna lamah hian ka thleng sang lo viau mai a, college ka kal laia ka bialpa MS a tih loh kha tumah ka la date leh ta lo. Ani nen khan kum hnih leh thla li vel kan inzui ve a, a duh pawh ka duh hman viau, mahse a nun a thlah dah ta riau a, zu han in zeuh zeuh a ching kha chu ka la hmu mawi lui thei hram hram a, a rukin damdawi a lo ti ve hlauh pek a. A pa hi strict lutuk tak mai a ni bawk nen center ah a dah ta hmiah a. College pawh a zo ve ta lo a nih kha. Centre ah vawi hnih ka kan ve hman a, kha chen lo inzui kan ni a, a chanchhiat lai bera han thlauh thlak kha nuam ka ti lo a ni. Mahse a awmna centre a thawk ve tho nen an lo inkawp tih ka hre chhuak ta si a, ka rehsan ta vang vang a ni. Tun hnuah hian vawi hnih chu kan inhmu tawh a, hmelhriat satliah angin kan inbe ta vel mai mai a. A kawpnu nen khan innei zuiin fa pawh pahnih an nei tawh. A nun a siam tha a, ka lawmpui em em zawk. A sar hu lai khan ka tuar ve viau na a, a rei a, khuarei hi a lo awm ve tak tak aniang. Tihian ka hna ah ka buai chho ve ta bawk nen, mipa lam han ngaihven thei pawh ka ni ta lo. Ka hlim tho a, a puina ka hre lo. Zanrei hun a pel tawh na a, min lo la nghak a, ka inthlak sawk sawk a, zanriah chu kan ei ta nghal. Kimtei pawh SP an chawhnu lam khan a rawn ko na a, a lo haw duh rih bik lo. Ka pa in HP a pawh a lo titi pui a ni awm a, danglam a awm tur ah ngai ang. U, hla zir i tum em? Mapuiin a tih chuan, Dawn lo, ziah tur ka nei a, naktuk tlai a chhuak tur ka lo ti a. Ka pa in, Office a ziah thei lo em ni? Hla i zir kha riau a nia a lo ti bauh a. Thei dawn lo, vawiin pawh office ah kan awm hman hleinem, naktuk pawh kan vah chhuah leh a ngai dawn a, Bekang Safrai hmawm zauh pah chuan ka ti a. In hna hi a buaithlak a nih hi maw? Eng lam hawi nge i ka lamah chuan rawn chhuak leh dawn? Kimte chuan a ti a. Tun hna Isu hi a nih hmel, jail tang vel hi. Mahse, ka la khaikhawm thiam lo, rilru chen ve fe a ngai dawn a ni, phur vak lo hian ka lo ti a. Ni e, boss khan kha lam hawi zak tur khan min phut si a, ka rilru ka la cheng thiam meuh lo. Ka inbual pah te chuan thuziah dan tur ka ngaihtuah nasa mai a. Thuziah lam hi tui viau e ti lo chuan a changa han bo hu hi ka ching thin a. Eng ang pawn tum lui ngial mah ila tih ngaihna awm map loh chang a awm. Zan in erawh hrat lak a ngai dawn tlat. Ka sam ka chhem ro leh te te a. Laptop hmaah duh dah deuh a thu in ka han chhing vang vang a. Jail tang chhuak te kaihhnawih ni siin ka vei ruk em em. Jail leh home te, center te a leng lo khawp. Zoramin kan hring chhuak hi tu mawhphurhna nge tih lam hawi zawngin ka ziak ta a. Ka duh aiin ka ziak tui leh ta rauh sia. Ka word limit a pel duai. Proof reading neih pahin ka paih then ta nual a. Ka duhthusam ang taka ka ziah avangin ka lawm rilru hle. Dar sawm a pel tawh a, ka hnungzang a kham ut ut mai. Mut hmuna ka phone ka han bih chuan ka ner nawk. Hello, keimah Valpuia, ka number hi lo save ve la tih thu a ni. Ka save sak ta tho mai, ka be zui peih chuang lo. Sual chu ka inti ve reng. Mahse ka tui lohna lamah chuan ka bengngawng thiam a, ka mit pawh ti del thiam tak ka ni. Ka mumang lah chu an mak khawp a, Duhawma nen khan kan lo innei a, an inah khan kan lo khawsa a, a pa lah khan min lo duh lo em em zui. Umm, a hmel pawh ka la hmu tawp si lo a, thlalak ah bak. Ka nu in mai an a lo hik mawlh mawlh a, Kimtei erawh a inthiar a ni maithei. Mapuia hi chu zingah a chhuak nghal zel a, chaw hi ka pa in dawr kal pahin a ken sak mai zel. Ka hmai phih zo ka nu ka puih laiin patling pahnih an rawn lut a. Ka hmuh tawh hnu chu an ni. Ka nu in a lo chiau au thuai a, ka pa pawh a lo lang zui nghal. Kimtei ko tura lo kal an lo nia, an rawn pui thu khep khep khawp mai. Kimtei tan pawh haw loh chu a nuam chiah lo vang. Ka pa te nen an inkawm a, ni e, kan fate hi an la puitling tawk lo va, a rawn tlan ve ta mai pawh ka lo kam khat nghe nghe a. Tunlai naupang hi zawng an chhel tawh lo lutuk a, in lo hrethiam hram hram aniang chu. Keini lam pawn inthen hlen te chu kan duh reng reng hleinem. Bawihi va insiam rawh, hei i pahminga te pawh an zahawm alawm, ka pa chuan a ti chuar chuar a. Kimtei erawh a tum bar mai, ka lo khawngaih ru viau. Ka nu in, Aw, tukthuan te ei law law phawt sila, chuti tut tut te chu a, keiman ka va hawnpui mai dawn alawm. Pu Hming, chutiang chuan i ti mai ang u aw, a lo ti var a, remhria ka lo ti hle. Pasal hi nei ve ila, tlan ta ila, haw leh ta bawk ila, hawn zan boruak vel ka ngaihtuah hian ka zak tlat zel. Ka lai dawn lutuk hian ka hria a ni. Pu Hminga te pawh chuan, Ni e, tha in tiang ang kha a ni mai e. A lo haw dawn phawt te chuan a hun thu hla kha kan rawn ngai pawimawh ber hleinem, tiin min chinsan ta a. Kimtei chuan, Ka pa hi chu aw, eng nge chhel lo te kha min tih ngawt a, ka chhel vanga hei chen awm thei ka nih hi, a ti tan tan a. Ka pa erawh a ngawi run ringawt. Chaw ei laiin, Te-i, eng nge tang lam chanchin te chu le? Engmah boruak thar hi a la awm lo a ni maw? Ka pa chuan a ti a. Awm lo chu a nih hi, police lamin an thup a nih ngawt loh chuan eng emaw boruak chu hre tawh tur chu kan ni, ka ti a. Ka nu chuan, Fimkhur ang che, i report pe lai te kha an lo hmuh ve phei chuan an rawn target chat thei che a nia, a ti ngial a. Nizan lamah Nimina jail warden kan kawmna kha pek chhuah a ni a, Duhma pa leh Hmangaih Sangzuala chhungte thusawi erawh kan la khek khal rih a ni. An tui a hawp ri hrui a, ka pa chuan, Tunge kha, Bawngkawn ami kha, a pa boral tawh kha, tiin min zawt leh a. Aw, Hmangaih Sangzuala niin ka hria, kan va kal alawm, a nu a khawngaihthlak ang reng khawp mai, ka ti a. A pa boral dan te a sawi lo maw? a lo ti daih a, mak ka ti deuh. Sawi lem lo, a rilru nat thu vel a sawi a tiin namnul liam ka tum a. Mahse ka rin aiin ka pa chuan a ngaihven tlat. Eng case nge kha a tan chhan kha e aw pawksaw a ni tak. A zia lo khawp mai, a victim tleirawl pa te nen khan kan tlangval lai chuan kan inkawm nasa thin alawm. Chuvang ania ka han ngaihven deuh ni a ti ta luam a. Kei chu he dan hi ka nge, mipa ho ka khawngaih. Tleirawl kum tling lo pawh hi za tak tak pawisa nei lo, pawisak nei lo an tam tawh ropui sia, Kimtei chuan a ti hmarh hmarh a. Ka pawmpui rualin kan siam that theih a ni si lo va. He dan hi chu HIV nen hian inanna a nei ka ti mai. Kan hre reng a, kan fimkhur loh chuan a rah kan seng thin ang hian. Mahse, mipa ho tan chuan ka khaikhinna khi a awm ang lo ve thei tho mai. Sex hi a hluar tawh si a, pakhatin a tum a, a beih a beih chuan pakhat zawk lahin a lo hnar seng bik lo thei a. Man chhuah an han nih takah chuan hmingchhiat dala a hmeichhe lam ten ṭan an la ni maiin a lang. Mahse Mizo rilruah chuan an hmingṭhat ai mahin an mawng an hlimna a tam zawk mai thei. Amaherawhchu naupang tak tak naute la tih theih mai te chunga hleilenna, pawngsualna erawh hremna atan erawh chuan he dan hi nep ka la ti zawk. Kan tleirawl laia kan kawmthlang te naute kum thum leh thla nga awrh chauh a pate ang ngei maiin a lo khawih bawrh ban ka hmuh atang khan hetiang tih ching mi piangsual ho hi chu khaihlum theih te hi ni se ka duh lek lek. Ka duh rum mah mah in lo ti mai thei. Mahse a tuartu tan a rapthlak tur zia ngaihtuah hian a na em a ni. Office ka thlen chuan e lah lo la thleng lo ve khi a. Masangin min lo nuih var varin. Nimin i chi tha hle mai a, a lo ti a. Awi awm lo, tiin ka thu ziah print out tur chu ka pe nghal a. Boss room ah ka tlang nghal bawk. Kar lova Ella pawh a rawn thleng ve a, boss chuan thupui fun fahran hian vawiin chu in kal kual deuh zar zar a ngaih hmel. Kei police station lamah ka kal a ngai dawn a, Ella leh nang a tih laiin a phone a rawn ri a. Hello, aw Puding a ni maw? Aw a va tih zia ve, awle awle ka hrethiam e ti zung zungin a phone chu a dah a. A tarmit fim zet phen a, a mitmengah chuan phurna ka va hmu thei. Mitsual zinga pahnih kha Kilchih ramah hmuh an ni a, mahse an man hman lo a nih chu a ti ta a, thaw kan lo la hawk a. Chuan tute nge tih an hrechiang hman lo va, mi thlama ei tur an va dap lai an hmu a ni awm chu. Mahse keini lam chu kan ngawi rih ang a ti nghet charh a, sawi ve tur pawh ka hre lo e a. Kan hna thawk leh turin kan inkhalh chhuak leh ta pawh a, mahse vawiin chu kan vanduai ni a ni tlat. Tuman min hmu duh lo. Bakah kawm tlak an ni meuh hlawm lo. An veng hruaituten an lo humhalh ti mai ang, an lo dang chep ang reng bawk si a, kan inrawlh buai duh ta lo. Salem venga ka thiannu Ngaihzuali te inah kan chawl zuai a, thingpui te min lo lum a, kan hah a dam huai huai mai. Chanchin boss a va hrilh ka tum lai takin a call ka dung a, ka la vat. Tunah hmangaih Sangzuala te in bawngkawnah lo kal vat ru a rawn ti a. A tawngkam hmanhmawh zet avang chuan kan che sawk sawk hlawm a. Eng thil nge maw thleng chu le? Ka phone kan en nak chuan ramhlun nawt tha lai rualin an veng tleirawl pawngsuala pawh hmangaih Sangzuala te in chu Suasama tihchhiat an lo tum mek a nih chu. An va ti mak bawk ve mawle aw. Kan va thlen phei meuh chuan mipui an tam lutuk. Kan bet chuan min chhan hram hram a ni ber e. Boss pawh police ho lamah a lo awm ve a. Police tam vak lo hian an lo dang ve laih laih na a, an veng hneh lo hle. Buaithlak deuh bawk chu Bawngkawn khawtlang hruaitute leh police ten ṭhelh mih tum viau mah se Bawngkawn ṭha lai, amah hmangaih chang zuala lo ngaina a lo ṭan ru ve tute ho kha an lo inphum ru ve ṭeuh si a. Chung ho chuan ṭhelh tum ang a lang siin an lo nek na ve deuh bawk nen an buai nuai nuai a ni ber e. Pi Sawmi te in hma lam tukverh darthlalang pawh a keh nual tawh. Tlangval thaza rual thisen lum an ni hlawm tawh si a, keini tan pawh han cover a chet han lak vak ngam chi a ni tlat lo. Boss pawn fimkhur turin min chah nasa. Dave chuan a theih ang angin a han cover a, keiin rem leh rem lovin ka lo report ve leh zauh bawk. Ela erawh lang lo lamah a lo va spy bawk a, kan hna theuh chu thahnem ngai takin kan thawk ve mawp mawp a ni mai e. Police lam an rawn thlen belh ta bawk a, ramhlun lam khawtlang hruaituten ban rawn pharin Bawngkawn lamin an lo thlawp bawk nen a tawp a tawpah an inchen tir thei ta hram. Khati taka mipui pungkhawm kan tam hman kha mak tak a ni. Tang tlan chhuahna chuan nghawng a nei lian chho tan ta khawp mai. Pi Chawmi a khawngaihthlak a ni. A tap zawih zawih mai a, a nucha te an rawn thlen ve tak hnuah tlemin a zia ta deuh zawk a. A fapa naupang zawk tal kha awm thei se a tha tur ka lainat tak tak a ni. Chau hnepin office kan thleng a, eng em em va tiin va chhilh ve lo mah ila, a boruak khan min ti chau hluah hluah a ni ber e. Boss pawn naktukah kan review mai dawn nia, kan chau tlang a nih hi haw phawt mai ang u tiin staff te pawh kan lo inbuatsaih chap chap a. In ka thlen meuh chuan thutthlengah ka tlu zang thal der der mai. Ka nu chuan boruak vel kha a lo hmuh leh hriat ve avangin min hrethiam takin, Han intifai la chaw ei ka lo siam ang, zan in chu hahdam rawh a lo ti var a. Ka pa erawh dawr bungrua a lo thlen avangin Mapuia nen an lo haw tlai dawn a, ka nu chuan a lo nghak thung dawn a, keimah chauhin zanriah ka ei dawn tihna a nih chu. Ka inbual lai te chuan ngaihtuahna mumal pawh ka nei thei lo. Ka tha te chu a khur der der mai. Thalai rual sa hawk leh thaza rual te khan khatiang khan min han ching phul ve ta se. Awi, chaw pawh ka ei tui meuh lo. Ka ei kham dawn mek tiin ka pa te pawh an lo thleng ve chiah a. Te i, vawiin boruak kha a va rap thlak ve, min ngaihtuah hmel tak hian a rawn ti lut a. Ka chau vek, ka lo ti sep a. Khatiangah khan tel ve ka chak kei chu Mapuiin a lo ti leh tawh mawl a hi. Ka nu in, Tikhan han chawl hahdam rawh, thleng seng vel chu ka kutah dah mai rawh tiin min rawn en a. Ka nu hi chu aw ka tan hian a va hlu thin tak. Ka room ka pan dawn lai takin ka nau bawk chuan, Aw i article kha u Lawman a fak nasa mai a, a star vang che pawh ni lovin kei chuan ka chhiar chhuak peih lo a lo ti bui bui a. Ka melh kawk a, ka lei ka chhuah khum a, ka pindan lam ka pan chhan ta daih. Han chawlh hahdam vak dan pawh ka hre chuang lo. Kan tunlai boruak zet chu social media a eng pawh han lut ila, jail tang tlan chhuak te chungchang hlir. Youtuber thenkhat lahin content ka hmu tha khawp mai tih ni awm fahranin nin awm khawpin hlin zat tur leh belhchian dawl awm si lovin thu an vei vir chiam chiam a. Thu dik hrula zel din thu lo tlang a pui chiam lah bo lo. Facebook ah lah chutah chuan an hmu chuti khati tiin mite rilru an ti chi ai bawk a, ka hne. WhatsApp lah hi ka khawih tha mang bar lo. Mut lah chu a chhuak mawh viau leh nghal a. Valpuia lah hi message a lo hnutchhiah ve hman ziah. Ka thiannu ve ber buiin, Enteh, vawiin ka chhun mum a ngaih lo thi a, i thla hi a lo hrang nasa mai a, jail tang tlan chhuak te kha i lo tih thaih a, an vaiin an hlauh vang che in police kutah an lo inpe leh vek mawle a rawn tih chuan a riin ka nui hawk, a mak awm mang e aw. Jail tang tlan chhuak te tlan chhuah atangin ni nga a liam ta. Tuman an sul hnu leh an rilruang awm pawh Kilchih rama an hmuh bak hmu an la awm lova. An chhung leh kua te rawn bia a rawn dik dak an awm hek lo. An reh tlawk tlawk mai a ni. Ka rin dan chuan Aizawl District ah hi chuan an awm ka ring tawh lo hul hual. Lunglei lam emaw Siaha lam daih emaw an pan tawh ka ring. Chuvang chu ni maw a tira mipui kan ral ṭhit ang khan a tu amah chu kan ral ṭhi tawh lo va, a hmaa kan awm dan ngai ang khan kan awm tawh a ni ber. Chutih rualin keini lam erawh chuan a rukin kan ngaihven ve zel a, hma han lak vak dan erawh a vang fu mai. Thil thleng lian tham a la awm rih lem lo bawk a. Zan in chu hla zir ve ang aw, i lang kha riau min lo sawm phei la, Bui message chu. Yes ye, ke in aw a hnai tho tiin ka va reply a. Kan biak in hi kan in atangin a hla lem lo bawk a, scooty hawl chhuah zet hi ka ning thin. Zanriah kan ei laiin ka nu in, Kha, Kimtei te pawh nau han nei fel se, in hrang chan te pawh an rilruk tak kha. In pui luah tur anga ngaih ni mahse, an tan in hrang chan kha a fuh daih zawk. Pa a, kan inhnuai chu siam vat tum ila, ti em em tur pawh a tam tawh loh khu, a ti zung zung a. Ka pa pawh chuan, Nia mawle, Lalrina te an pawt phar nasa lutuk hi alawm, ka lo hrilh leh ang, anni hian hna an thiam bakah an che rang a, an peih thuai mai ang, a lo ti ve chuar chuar a. Mapuia nen erawh kan ngawi reng. Ka nu ka puih leh sawk sawk hnuah hla zir tur chuan ka insiam a. Tawp dum ban tluan hain puan sakhi rawng ka bih a. Flat dum ka inthawlh leh thawk a, a zo der. Sling bag akin bawi call ka dawn hma ngei a, thlen hman tum chuan ka chhuak ta a. Ani hi rilru hmanhmawh chi a ni a, nghah hi a ngai thei hlawl lo. Zan in kan hla zir chu boruak a nuamin kan nui dar dar reng mai. Zai pawh a nuam e. Kan zai hun tur a hnaih tawh deuh avangin kan bang tlai ang reng a, kan ban chuan ka nau ka melh kual deuh a, Zorini bulah a lo tap deuh chawp tih ka va hmuh chuan ka khi chak mai. Hmeichhe lam a ngaihven ve tan dawn a nih hmel. Zorini hian a star na a rei tawh bawk a, a thlah dawn a ka rin avangin Bawi leh Zuala te nen kan inchhawm phei a, Bawi te inthlen hmain Zuala chu an lo khawl a. Ka let leh lawk angai, sawi ho ngai thil a awm an rawn tih leh chu tiin a let nul nul a. Bawi nen chuan kan phei a, a reh duk tawh. Dar sawm a pel thuak tawh tlat a tin ni. Bawi te in atang hian kan in hi kawi hnih vel a kal angai a. Mahse ramhnuai a ni lem lo bawk a, ka hlau hran lo. Zan dangah hna vanga kan ban tlai pawn ka kal fo. Mahse ke tak hi chuan vawi hnih vel bak ka la kal lo. Bawi chuan, Tetea ka kai tho anga kan va thlah lawk dawn che mi? a ti a. A hla tawh chuang si lova mi muhil kaih thawh nan chuan ho lam ka ti ve deuh bawk nen. A ngai lo ka hlau hleinem ka ti a. Kan veng lamah hian keini chhungkua chiah hi tuna kan lawina kohhrana lawi kan ni a. Biakin hnaih tho mah ni se eng emaw hnatlan leh hla zirni kua vel hian bawi a awm loh phei chuan ka mal riau thin nghe nghe. Tak tak maw i hlau lo maw min ngaihtuah hmel deuh hian a ti a. Eng nge maw hlauh tur le Lalzawm va mu rawh Mutui tiin na lo tein an in bulah chuan ka nawr a. Ani Mutui le i thlen hunah min lo hrilh la a ti hram a. Hetianga thian min ngaihtuahtu neih hi a nuam ve hrim hrim. Bui nen hian ka nu leh ka pa inneih tirh phat atangin kan inkawm tawh a. Kan inrual chiah nain kei aiin a puitling zawk fo. Kan hna avang te hian min ngaihtuah thu hi a sawi a sawi ve thin. Inkawm chuta inzui reng ni lo mah ila, kal chhuahna tur eng emaw awm hlekah erawh a tak leh a mei ang mai kan ni thin. Kawi khat ka pel a, thui lo te kawi dang a awm leh ang a, a piah lawk chu kan in a ni mai. Street light a awm bakah kawng an in te chuan veranda light an chhi vek a, hlauhawm a awm lo hrim hrim. Mi vei vak erawh an awm lem lo. Kal muang chi ka ni lem lo va, ka pen phei deuh hlawk hlawk mai. Kawi hnuhnung zawk a kal mek lai chuan veilam side drain bula motor chhe tawh an hunna atang chuan eng thil emaw hi a rawn dawk chhuak zawk mai a, ka phu nasa kher mai. Ka hamhaih hmain ka hmui chu kut phah hlai zet hian a rawn hup phui ta hmiah mai le. Hnung lam atangin ka nghawngah a rawn kuah bet bawk. Motor chhia an hunna phenah chuan min luhpui a, ka beng bulah zawi te hian ngawi la awm hle hle rawh a rawn ti sup a. A chak em avangin chet thawh vakin awmzia a nei dawn lo tih ka hriat avangin a tih ang ang chuan ka awm a, ka rilru erawh tih fim hram hram ka tum thung. Kan in pawh ka mit sir chuan a va hmu pha reng tawh. Chutiang ngawi renga minute khat vel kan awm hnu chuan Mapuia bike ri ka hre ta a. Ka tal thut a, mahse chhe te pawhin min chelhtu chu a nghing lo. Mapuia chuan min tlan pelin kan in kawtah chuan a tlan lut ta a. Ka va melh tawk tawk a, ani lah chuan engmah a hre ve der si lo. Mapuia a lut tawh ang tih awm velah chuan kan bulah hian bike a rawn ding ta a. Ka lo lawm hman teh reng nen a khalhtu chu a chhawk a, chahbi chu min mantu kutah chuan a hlan ta daih mai. Helmet a khum avangin a hmel ka hmu ve thei lo. Mike, ka lawm e, ka hre reng ang. Ka hnung lam atang chuan a ti thum leh dut a. Mike a tih chu a bu nghut a, a helmet chu phelhin bike seat ah chuan a dah a, mask a la vuah tho nia, an va fimkhur tak. Hma lamah min nawr a, heti chung hian ka hmui a la hup reng. Min kuah lohna lam zawk a kut chuan helmet chu a la a, a khum a ni ngei ang. Hetia a inpuahchah chhung hian Mike a tih khan kan in a lo thleng der tawh. Bike dah tur ringawtin a rawn kal tihna a niang chu maw? Helmet a khum hnuah khawi atanga a rawn lek chhuah nge ka hre lo. Chemte tli var mai sei lutuk lo hi ka nghawngah a chuk tawh a. Bengchheng i chiam chuan i hrawk hi ka zai hreh dawn lo a, thu i awih chuan naktukah i inaih haw leh thei ang a ti vawt raih a. A aw ka chhuak hrim hrim chu a hlauhawm em avang leh jail tang tlan chhuak a nih ngei ka rin avangin a thu awih mai loh chu kawng dang awmin ka hre lo. Bike ah chuan min hlang hmasa a, min zo nelh nelh khawp mai. Amah pawh chu a rawn chuang ve nghal a, idea ka nei thut. A rawn thut rual chuan rang lutukin bike atang chuan ka zuang thla a, Min puih! tia ka au tur chu ka bag a ri no chhawk. Archie a rawn de tuar a, a thim zui ta hmuk mai. Engtin zel nge min sawngbawl tih ka hrethiam ta lo. Ka harh chuan ka hawi a ruai mai, ka awmna chu ramhnuai a ni miau alawm. Thing lian tak tak karah mau te pawh ka hmu tel. Ka mit ka khap fak fak a, thawh chhuah mai ka tum chu ka taksa kham leh na ut ut avang chuan ka thulh leh ta ringawt. Ka mu hlawm leh ta reng a, thawm a rawn awm a, ka han men leh chuan palian zet mai hian min lo chhuk en run a, ka hlau kher mai. Ka che hrut a, a rawn thu a, ka nghawngah rawn kawhin min kai tho ta a. Tui hi in rawh tiin mau thei hian tui chu min tulh ta a. Ka tui a lo hal hle tawh aniang ka in khawlh khawlh mai. Ka harh ta deuh a, nizana min hnekna ka bag chu a rawn na leh zawk zawk thin. A vun hial ka ring. Mipa ve si khatiang khawp a na a hmeichhia te kut han thlak ka thinrim et et mai. Tunge i nih? ka ti chang rat a, amah pawh ka en chuang lo. Min en rawh, min hre lo a maw? a tih chuan hreh zetin a lam chu ka hawi ta a. Ni e, he pa hi ka hmuh tawh hnu a ni. Ka hria. Tang tlan chhuak zing ami kha maw? ka ti sep a, a lo bu nghut thung. Enge i duh, tinge hetia min ruk bo ngawt a? ka awki chu a ring mah mah. Mahse kan awmna chu ramhnuai a nih vang nge engmah chu venthawn nei awm pawhin a lang lo. Chhan tha tak a awm angah ngai rawh, a ti hmuk a. Tinge kei kher? I zel tan chhan nu kha ru bo zawk ta che, ka ti leh hlak hlak a. Ruk bo theih ni se ka ti em em ang. Ka ru bo dawn tih an hriat avangin englai pawhin an veng alawm, a ti leh tawp a. Nang hian min pui dawn a ni, a tih zawm leh chuan awi loh hmel zeta amah melh chungin ka ner nang a. Tang tlan chhuak pui tur khawpin ka mawl lo, ka ti fiak thak. A nui huk a, min ngaihnep hmel zet hian, I finna tlem teh tal khan min pui dawn alawm, a ti duh lek. Rei vak lo a, Hawle, kan thiante awmna lam pan ang le, a ti a. Min pawt ding nghal bawk. Puan ka la bih tlat avang chuan ramhnuaia han kal vel chu a harsa riau a. A dawh theihna in a tlin ta lo nge ka puan bih lai chu a phih lawk a, kekawr bul chhing te nen chuan ka ding teu mai. Ka taksa hnuai lam melh miah lo hian kal rawh a ti sup a, kawng dang awm se ka ti ngawih ngawih. E taka ka phone kha ka bag chu ka dap vat a, a lo thaw hawk chu ka hre reng. Ka kawl vek tawh zawng buai duh suh, thu i awih chuan i chhungkua i hmu leh vat ang a ti leh a. Ti tau chungin ka kal a, ka ṭah a chhuak hle bawk. Kei ber kher jail tang tlan chhuak te chuan min lo target chu a nia. Engtin nge hla zirin ka chhuak tih te kha an lo hriat le? A, an thu ang anga ka awm chuan ka him hram ka beisei. Kawng chu a mumal lo hle a, kawng han sialna hnu hma engmah awm lova han kal chu a thluk a awl bawk a, ka tlu ka tlu mai. Kilometre hnih vel zet kan kal chauh hnep hnuah ngaw dur thim lek lek ah hian kan lut a, thui vak lo ah an buk ni awm tak thlam aia lian hlek tur lei ring a sak chu kan thleng ta a, chutah chuan kan mi zawn mek te chu an lo kim thap mai le. Boss khan hria che a va hlim dawn tak, mahse tunah chuan an arpa chan lai a ni miau si a. Ka chhungten min ngaihtuah tawh tur zia ka ngaihtuah a, ka lung a no tlat. A bag ah lai chu chhuatah a theh thla a, Duhawma khan a lo hawng vat a, eitur leh thawmhnaw tlem a zawng a lo nia. Zirliana leh Mawizuala te erawh kil khatah an thu reng a, eitur chu ngaihchak awm pawn an awm lo. Tlanmawia chuan kei chu min rawn enin, Lo thu rawh, laih hmel zet hian a ti a. A pate lo na a, a sawng nawi ru hle. Damdawi ti hrep tawh nghei mek a ni bawk a, a la suffer fo ang tih ka hrethiam nghal mai. Duhawma erawh a naupang ber tih takah a che pawh a zangkhai ang reng viau. Ka puan chu ka bih leh vat a, ka kekawr bul a chhin deuh avang leh ka bula awm te chu mi hlauhawm ti a Zoramin a hriat mek te an ni tlat a, thinthi a awm ngamna chi a ni tlat lo. An thlam ti tawh mai ang, an buk te pawh ti ila a dik thei tho. A lian ang reng a, a bang chu dap leh eng hnah hnah emaw hian an ping ve a, a chung erawh di niin ka hria. A chhuat phah ah dap an hmang bawk a. Ninga chhung lekah chutiang an ti hman chu ka awi lo. Tute emaw thlam ram tawh an cheibawl tha leh a nih ka ring. Thuthmun ka han rem fel hnu chuan min hruaitu ber chu a rawn tawng chhuak leh ta a. Kei hi hmangaih Sangzuala ka ni a, i hriat angin jail tang tlan chhuak kan ni. Tunah hian kan aiawhin Zoram mipuite i hmachhawn dawn a ni, a ti thum chak a. A hmela tumruhna lo lang chhuak chu hmuh hmaih chi rual a ni lo. Engmah tih theih ka nei lo, ka ti hul hmak a. I nei ngei tur a ni, a ti fiah leh kak a. Zirliana chuan, Tual kha kan that miah lo asin, amah leh amah a invit palh a nih kha, a lo ti chuai raih a. Mawizuala pawh chuan, Sual chu kan insual ngei alawm. Mahse, kan lo kam nam ve tawh nen chemte kha a rawn phawrh ta mai a. Kan inhnaihchilh tawh si, engtin nge amah kha a invih theih kan hre bik lo, a lo ti khur ve hlak hlak a. An judge ka ni mang si lo. Convict pawh in la ni lova, court thu chhuak ngaichang reng ta che u. Engvangin nge in tlan chhuah? ka ti ve khar khar a, ka zam duh tawh bik lo. A remchang em a ni, Duhma zawk chuan a lo ti daih a. Anni hi chuan thiamthu sawi tur an van khawp ang. Damdawi kha an hnen atanga man sak an ni miau si a. Ka ngawi ran a, an hmel chu ka melh kual dan dan a. Tlanmawia chu sawi tawh ang khan a dang bul mai a, a heh a liak sek bawk. A mitmeng pawh a phakar hmel. Duhawma erawh hmel pha daih hi a pu a, hlauthawng reng ang hian a awm. Mipa hmelchhia tih a sawi tur a ni hauh lo thung. Zirliana thung chu hmul phurh chhe chi kan tih ang hang ve lam meng kawr mai pate khin khen hi a ni a. Mawizuala erawh a palian fu rauh tih a thut pawh chuan a hriat theih. Thahrui ngah hmel tak puichak nei vak lo hmel a pu a. Hmangaihsangzuala hi a danglam lawt lak thung. A hmui hmul chu tlem a to a, a lang tham meuh lo. A khabe hmul erawh a zuah thang tih a hriat a, a mitmeng chu Mizo mitmeng ang lo takin a hring duk lam a pawl lek lek a, a meng fiah hle bawk. Maitung lam niin a khabe kual pawh a lian lam a ni. Nula thenkhat chuan hmu se tang tlan chhuak a ni tih ngaihtuah lek lovin an hum duh mai thei a ni. Mahse a ni ber hi ka tan chuan a hlauhawm. Pawngsual case vanga man a ni miau si a. Enteh nula, e aw i hming kha Laldinkimi a ni tak e. Ka hria che alawm. Report pawh i pe thiamin i thuziah pawh ka chhiar fo thin. Mahse tun dinhmunah chuan kan mi tang i ni reh, a thusawi dan hi a ti hmuk hmuk zel mai. A nel awm loh. Engah nge maw kei pawh chuan tang tlan chhuak te chu nel kan tum ngawt mai le, ka inthing harh vat a. In duh chu eng nge a? Haw vat ka duh a nia. Ka bo tih an hriat chuan nangmahni bak an rawn bi tum dawn lo cheu a nia tiin ka han tlan khalh ve ngial a. Kan hria, eng pawh ni se kan case kha i lo zir chiang vek tawh em? Hmangaihsangzuala bawk chuan min melh kul chung chuan a han ti leh a. Aw, tih chauhin ka chhang. Chutih lai tak chuan ka phone min laksak kha a switch on a, va lak ka tum chuan a lo phal lo nasa, beidawngin ka thu hnawk ringawt. Hetah hian i aw i record anga i boss hnenah kan thawn ang, ani'n police kutah a dah thung ang, a chiang em? a ti nghut nghut a. Kidnap ni mah ila min phuarin kut thak hnawih nan min hmang ve chuang lo bawk a, an thu awih phawt chu tha maiin ka hria. Tichuan ka aw chu min record tir ta a, an kutah ka awm mek a, engtin mah min ti lo e, anni hian thil phut an nei ve a, an case theuh kha vawikhat tal en nawn leh ni se tih an duh a ni. Tlanmawia leh Duhma bik erawh chuan an tan hun chhung pawh tawi chak tur emaw bail a chhuah phal chak turin an ngiat thung. Midang ho erawh chuan an case kha fair tak leh thamna sum che vel a thlen theih lohna hmuna en nawn leh an phut a ni. Tin, chumi chhung chuan an chhungkua ti ralkhel leh ti thlabar zawnga mipuiten chet lo turin an duh bawk tih thu ringawt chu a ni ka sawi ni. Boss ka thawn hnuah ka phone chu min pe a. I chhungte biala i that thu leh mang ang lo turin hrilh rawh a ti ram hmuk a. Kalsawn kalsawn deuh ka tum chuan min lo din chilh hmak bawk. Melh rawm rawmin ka pa number ka hmet chhuak a, ka nu chu a chi ai leh dawn tih ka hriat vang a ni. Te-i khawngei awm hlauhthawn hmel fahran hian a rawn ti nghal a. Pa, ka tha a nia, naktukah chuan ka lo haw thei turah ngai ang. Ka nu kha lo hnem la, engkim a tha vek aw. Tang tlan chhuak te khan an thuchah puang chhuak turin min duh a, min la lawk a nih hi, engtin mah min ti lo a nia. Chuan min lo zawng suh u, i hrethiam tiraw? ka ti nghal mawlh mawlh a. Zirliana chuan tawng thei min tih hmel ngang mai. Awi aw, i tha tak zet maw? Khawtlang kan inpun khawm mek tawh asin. Mahse i sawi ang chuan ka lo ti ange, khawnge in awm reng reng? a rawn ti a. Ka hre bik lo, Aizawl khaw chhungah chuan a ni lo ka tih lai chuan hmangaih Sangzuala mitmeng chu a thip sawt a. Ka hre lo tak zet, ka dah phut ang aw, ka lo haw vat ang, ka tha a nia ka ti leh hmawk hmawk a. Ka phone chu min chhuhsak leh nghal. Ka sana ka en chuan dar 12 a ri tep tawh a. Ka ril pawh a ṭam tak zet tawh. Nizanah min ru bo a, tihian ramhnuaiah kan awm leh daih a, engmah ka hrethiam lo. Ka ril ṭam zia hrethiam ni awm takin theitui leh biscuit hi min rawn pe a, zah pawh sawi lovin ka lo ei hmuar hmuar mai. Tlem chuan ka harh ta deuh e. Tihian engtikah nge min hruai hawn in tum tih bik pawh nei lovin ka ti ngawt a. U Sangzuala khan a dah kir leh ang che, zanah Duhma chuan a lo ti var a. Sangzuala erawh a ngawi run reng a, eng emaw ngaihtuah hmel a pu. Ka chauh riau avang leh ka puar tawh si avang ni maw, ka hriat loh karin ka lo muthlu daih a nih chu. Misual ho karah ngaihngam leh thin thi diaiin ka muthlu thei chu ka inzahpui lek lek zawk. Fimkhur loh thlak lutuk. Ka harh chuan a lo tlai tawh viau a, Darli a ri lek lek tawh. Thil ei leh la kan kal ang, Sangzuala chuan a lo ti sup a, ka ril chu a ṭam em em tawh lo. Ka ril a ṭam tawh lo, ka ti a, kan kalna a thui tham dawn a nia, a ti duh lek a. Tui ti vak lo chungin theitui leh chhangthawp chu ka ei ve leh ta mai bawk a, ani chu a inhnawh puar tawh aniang chu maw. Lo fimkhur ula aw, tiin kan kal dawn chuan a thiante chu a chah zui mawlh mawlh a. Tichuan, kan kal hrep tawhna kawng chhengchhe zetah chuan kan inchhawm leh ta hnek hnek mai. Lehlamah kan hna avang hian ramhnuai hi chu kan kal fo va, a chang chuan nuam ka ti phian zawk thin. Mahse tun tum chu kawng a mumal lo em mai a, ka tlu reng mai chu ka ning tawh a ni. Ngawi renga kal dun mawp mawp chu ka ning tawng khawng ta bawk nen, Khawnge bike kha ka han ti tawng a, kawngah a ti sup ringawt. Kawng atang chuan engtin nge khalai ka harhna hmunah khan kan kal a, aa deuh hian ka ti leh a. Nin hmel lek lek hian ka puah che a ti leh hmuk. Biak zui zel chi ni pawn ka hre lo. Ngaw chhung a nih vang nge a thim chu a ni ruai tawh. Ngaw chhung kan la pelh fel hma chuan vawi leh khatah silai puak ri dawt kan hre ta mai. Kan ding chawt ve ve a, silai a puak leh dawt. Aw rual che deuh ruai ruai chu kan ral khat hriat a. Rang lutuka min rawn kuahin kawng chhaka thing lianpui, zungthlar lianpui phenah chuan min thutpui ta a. Hetah hian lo awm ang che, ka va en lawk ange a tih chuan rang lutukin a kawrah ka lo pawt. Ai, ka awm ngam lo, ka lo kal ve dawn, ka ti chiau a. I lo awm angai, ka thianten buaina an tawk a ni ngei ang, ka va thli thlai angai, a ti a. Ka awm ngam hleinem, bakah tih theih i nei chuang lo, ka ti tlat si. Tih theih ka nei ngei ang, a tih mek lai chuan kan lam pana rawn ri phei nawk nawk kan hre ta mai. Rang lutukin ka hmui a rawn hup a, min khuap run bawk. A thim tawh avangin an rawn kal hnai a nih ngawt loh chuan min hmuh a rinawm loh. Khawiah nge in thiante chu sawi vat ru? Mizo tawng pai lek lek hian pakhat hian a ti lawng lawng a, ka meng phawk viau. Ka bula mi thaw pawh chu a rang viau mai. Tlanmawia chuan dawi aw deuh hian, Kan hre lo tak zet, tunah chuan khua an thleng tawh ang a ti a, ka khawngaih tak tak a ni. Ka beng bulah nangmah chhan chhuah tumtu che an ni lo, i hria tiraw? a rawn ti thawp sup a. Zawi muangin ka hmui a hupna kut chu a la thla a, ka thaw huai mai. Pakhat hian vin leh pai zet hian. Nangman engmah sawi dawn loh chuan that ve ang che. Nula kha keimahnin duh khawnge a awm, sawi vat rawh a ti cheng chhuai a. Ka lungphu chu rang tak a ni. Ka rak chhuah mai loh nan ka hmui chu ka hup a, ka bula mi chuan a sawi dik zet mai. An ni hi Mizoram Police an ni aw zawng lo. Tun hnai lawka unau tia kan lo mikhual, raltlan mi tha tam tak zinga suahsual rawngbawl, Burma rama chho duh si lo ho, Mizo thingtlang khaw thenkhat-a huangtau chhuah a nunau ti thlabartute kha an ni ngeiin ka hria. Sorkarin a hmet mit tawh emaw tiin kan ngaih a lo tha tawh a. An hnampui Mizoram chhunga la chambang mek te pawn a ruka an zahpui leh an huat ruk em em te ngei khan keimah ngei hi min rawn zawng a nih chu. Engtin nge ka bo tih an hriat a? Engtin nge tang tlan chhuak ten min kawl tih an hriat theih le? E khai, thil hi a lo rilin a lo thuk riau a ni lo maw aw? Sangzuala chet sawn tum chu ka chilh bet vat a, kal suh ka ti tiau a. Ka thiante ka chhan a ngai a ti sup a. Chilai an neih kha ka ti a. An ni ho pawh chu an kal kiang a, kan kal leh zelna tur lamah chuan tang dangte chu an chhawm ta zel a, an tam lo. Pali vel lek niin ka hria. Mahse hmanrua an nei tlat a, an kal liam ta maw tihah an kim lo kir leh ang tih leh min kai rual a. Ka puan bih khan thing chawr lai a lo bat tlat chu niin min han pawh nat takah chuan a thler hawk a, ka pe tek nawk chuan amah chu ka va su zuk a, ka bawh nghal ruak bawk. Kan tlukna lai lah chu a lo zawl em em si lo. A ni inring bawk si lo nen kan lum dun ta a. Mahse min chilh bet tlat a, kan lum thui lem lo bawk. Ka puan kha a inphelh daih avangin kekawr bul nen bawk chuan ka ding leh teuh a. Ngawi rengin ka puan chu a han la a, ka lang tiin a kut a rawn phar chhuak a. Ṭah chhuak lutukin ka lo ban ve ringawt. Buk kan va thlen chuan ka rei. Zirliana kha bang ngheng hian a lo thu a, a lu chu a hek ni mai hian ka hria. Thianpa ka tih palh tiin ka puan khan a hmai chu a va khuh a, min rawn enin a thaw hawk a, tapa mei alh teng teng bak eng dang a awm lo. Ka bula i awm rih angai a ti vawt raih a. Umm chhunzawm leh zel tur inzavaiin mutui mang tha leh vek ule.